no ko ring YouTube channel ka lo lom le ve ka chu hole tun ruma chuar kumin kum sang ni som ni paliam ti chua trap ti chu kan thlir ho vele thung dor ani a film in tan na chu mi pakhat ku paran ti chu halo langa a fanut le rol chuak tir Riley nen chuan pop star Lady Raven ni concert na chuan kalan tuma a fanut chuan exam na ati that em awangin apa ku par chuan July huna hroi chu a mai na lo in tiam to a in tiam to angein a fanu Riley chu Lady Raven concert na chu na hroi ta ni concert en tu chu an tam hle maya mi sing ni chuang set mai hania a en tur po chuan mi chu hanin tlat thui fe angai ta na kina chu na chunga chuan lutin Riley po chu alom le mai chuti lain ku par chuan concert na bulvela chuan police tam hle mai ti a hria police te chuan tuemo chu zon an nei ni na langa mi pathen khat zona hanlo zot ve mek boka chutiang thila mu chuan ku par chu hazam zota a churi la chuan hlauna Halloween phum ruwa reivalo a chuan concert chu han tranta Lady Raven chu ron kal chu sa chu ron zaya mi puite chu han phur ngei mai mi puitam tak zia chuan Riley po chu a awin a zai ve na sa leya ku par chuan a panu hena chuan hol lama a chu tur thu a hrila bathroom a chuan kalin a mobile security app chu a han honga mitang pakhat chu halo langta chupa chu ku paran akit napa an in wai basement a adani chuti lai chuan pon lama chuan police tele FBI mi se satam tak chu han lo oma ku par po chu concert na chuan ron lu le toin amang ang hle mai ti a mel atang chu na hriat mai hol lama chuan ron chuakin ku para panu Riley chuan Lady Raven ti sat chu hlei adua ti sat ran zor nam huna chuan ron kalin ama size chu pakhat chau alo om toa a hak to pakhat chi awm to wang chuan midang te chu ku par chuan kian turin Riley chu halo tia Riley po chuan alo rem ti ve maya apa thu chu a nial du lo ani chuti lai chuan hathok tu pakhat chuan thil theng chu halo muin anni chu a fak ta hle maya ku paran hena chuan adang aron thlen le vele anni chu aron pe masang ti a soi boka na thok tu pa chuan anni chu a petrol hle mai chu hun rem cha chu ku par chuan chu try na hria na thok tu pan hena chuan police le security mi le sa tam tak concert a anom chan chu zot ta ni na thok tu pa chuan thuru kan i wangin ka hrilowang che ka han ti zet nain ka hril le si mayang che tin serial killer lar tak mai da bachar an ti mai chu chulai hmuna chuan ron kala chu wang chuan police ten chu serial killer chu man an tum ti na thok tu pa chuan ku par hena chuan a hril ta ni da bachar an ti mai chuan thang kamin mihring te chu a man thrina chutianga aman te chu athata han ruang chu a chandar zui ta thrina a che dan chu rap thla le mai chu wang chuan police te chuan thang kamin chulai hmuna chuan da bachar an ti mai chu man na lo tum ve hi lo ni police te chuan concert nam hun chu an hual khat vek toa da bachar an ti chu concert na chuan a lo kalani chuan a chuk thei ngai don lo ti na tok tu pa chuan a soi tatlar mai chuna tur kongka muntina handa chuan security tele police te chu anom kaim veka stage nunga kongkhar pakhat ti lawa chuan police te chu anding vek mai masa chu kongkhara chuan anazong chu han chuak thei don lova na thok tele Lady Raven ni chau chu chulai hmuna chuan chuak thei don ani ti a soita ka chuan ku par chu hanui tranta masa om chu nuam lo ti mela chuan hriat mai a chan po ama ku par nge chu tual that tu dabachar anti chu hania afanunen chuan ron chuakin chuna tur kongkhar chu adap kuala kongkatin renga chuan police te chu han lo duty box si ponlama chuan police tam tak chu anom bok ti a hria kongkhar then ka chu na thok tu te ID lo chuan a hon thelo bok le ngal police teril rulak pe na du wang chuan ku par chuan hei che pakhat zurui pe mai chu wa muin wa pan naya stepa chuan anam luma chutia tluk ta ka chuan midang te chuan chunu chu han boi pui talui luya chu hun rem chang chu in ku par chuan a fanu chu chua pui atumta ma se pona po chuan police tam tak chu han lo om si ti chuan ti thei nei lovin concert na lama chuan le le taringot mai ne Raven chuan la saturin a thian dang te chu ha ko chuaka chupa chu stage a chuan ron chuakin a ron zaita chu hun rem chang chu bulakal chu hatuma a fanu chu stage no e kalpuya chuan soma chulai hun chu nuam don hle ti soya mase fanu chuan police ten an vera wangin kalan phalarin lo thu soya apa kho sajia chu makati wang chuan a fanu po chuan nuama ti chi lo dewa chuti lai chuan ta thok tu pa kha ku par chuan lo va pan leya chu pa chuan ku par chu alo mu vele chuan
athom no duang chu aron thlen to thu alo sila afanu tan chuan chu ti sa chu avalak sak thei ti kupar chu sila kupar chuan ka local ve ang hati chuan chupa chuan ngai tu lem lovin local ve tur chuan ti maya dora an kal lai chuan chun hathok tu pa chuan kupar chu enge ti thin ti zota kupar chuan kang thel tu ani thu alo shil chupa in thilati boilai tak chuan kupar chuan a id chu aruk sakta chuti lain chun hathok tu pa chuan tul that tu daba charan ti chu voina nge hianan manang tin kupar chu shil zui chutan hathok te chuan secret code an nei theu ti chupa chuan kupar chu asila hathok tu pa chu atrong du ma atana poi tur chu a shelawani chupa chuan a secret code chu hamilton ani thu chu ala hril ta deuh dewa chumin huwa chuan chun hathok tu pa chuan kupar hena chuan ti sa chu a free nala pezu ti chuan in chunglama chuan an panhi chuan an chhodun le ta kupar chuan id mang chuan get chu a honga ma se kaltum na lama chuan police te chu hallo trap boxi an bula chuan vakalin hathok tu angina in soya ani ho chuan ril hel acha re an shelo ani chuan coffee in tura kalangina in soya chuthi police ho bula hakal lai chuan an radio chu halak ru saka anin biangna te chu a hret hei ta vek mai ni chumin huwa chuan concert na lama chuan ron kal le ta police te in biangna zong chu a hret ta vek mai chuti lai chuan tuemo chuan concert na akal tur thu chu police nena anlo report ani ti chu hreta chumi chuan tu that tu chu a hria amero chu a melom dan chu soi theilo ti soi thunga police te chuan ama chuan ni ti an hrebik lo ani police tena an hria zong chu mi pa ani thu chu ni maya chumi huwa chuan kupar chuan a fanu nena chuan a chuale don thu a srila a credit card a theng hil ni o mina in soi kanin hlo palani point parking area i local maidonia ti na fanu chu cha kupar chuan chulai hmuna tanga tlan chuadan tur chu hangai tu ta chara fire alarm te chu tirik mai turem niang ti na ngai tua chu chuan boina asiamanga mi puiten boi lui lain atlan chuk theyang aringa ma se radio a chuan police te chuan chu tu that tu chuan tlan chu atum nge an rin thu te chu hanlo soya chung thil zong chu kupar chuan a hrevek boxi anni chuan tul that tu chuan mi puite chu hlau thonga siama chu hun rem chang chu chuwa tlan chu atum nge an rin thu te han soya aru manna zong chu anlo hrevek maya aru manna po chu atlo tani chutianga buena alo chuk thut tani po chuan police te chuan mechia le na pang te chu chu tir masak anril ruka chuan ru manna chu kupar chuan a hrevek boxi atan chuan tlan chu ngai na om don lowani aru manna chu atlol zel maya achu tumna pianga chuan police te chu anlo om zel boxi a kupar chu police te chuan an man to ngei don ni na lang ti chuan choka chuan kalin ngai tuana thar chu anei ta an thuk mang chuan kang mei siam atum ta ni an thil chuana chuan botol pakhat chu vom lut zawa chuta botol chu puakin abula na thok tu chu a maya chuan a perta chunu chu a kang na sat le maya chutia rak chema wang chuan police te chu ama tan pui tur chuan ron kal hal apron chu hrein kupar chu in chung lama chuan a chhota a ma se chulai a po chuan police te chu an lo la duty tho mai ani chuan khoi ange kaldon tin an zota ani chuan boruak thiang him dong tura aron chho thu chu soin amu ta fu chi lo ti te ha soya choka thil thang om te chu police ten hena chuna hril bok ti chuan police te chuan a secret code chun zota ani la chuan hamilton ani thu chu lo soi ve boxi police te chuan id chu han dila kupar chu hama ang dewa a pron chu a han dapa vane thla takin a prona chuan id chu alo om hlau mai ni chuan kupar chuan police te man chu pumpel le theita arang in hnuai lama chuan a chut khale ngala in hnuaya a chuk lai chuan meiche kang kha na tuarin alo te roya chuti lai chuan kupar chuan anu chu a hmuwa anu chuan no pan lain a soi sak thina wangin tuna po hian a rilru chu a mumal lova ano pan laia a soi sak na sat lutuk thina wang chuan kupar po tun din hmuna serial killer alo ni pha ta hial mai ni kupar chu apanu bula chuan ron kala azam mel he mai chumini chuan ani chu man nani to don nge in na ringta afanu chuan lady raven chuan anzinga mi pakhat after te zinga va neighbor dreamer gar anti chu athang don ti aron soya chu hun rem chang chu kupar chuan chu ariru veta after te zinga va neighbor dreamer gar anti chu abula chuan ron chowin raven rual chuan alam thei dona chu kon sa ta tel zong chuan dreamer gal ni chu han du hlom hle an lam zo huwa po backstage lama raven ni bula chuan om thei dona chu thuwa hria chuan kupar chu alom hle mai stage nu lama chuan kalve nge chu du
chu lai mun chau chu police te mu lawa a chuat theina tur om chun chu nia Lady Raven chuan eng tin nge fanu chu a thlan theang ti chu angai tu na ti buai tu wanita vane thla takin ku par chuan Lady Raven e pate chu hawa muwa chu pan hena chuan Lady Raven chu a han fak chiama a fanu chuan liuke mian an na ha vei ti te soin Lady Raven chu adu zia te ha soya ti chuan chu palaka chuan ai soi khongai thak chiam maya Lady Raven pate po chuan ku para fanu chu khongai in Dreamer gal ni tur chuna thlang ta ni chutia Lady Raven in Dreamer gal tura a thana wang chuan Riley chu alom hle maya ti chuna panen chuan Stacia chuan shoi chho ta ni Stacia chuan Lady Raven le Riley chu hanin kuwa han lam dun he me pakhat ni ko shelawa om chu ku par chuan wa muin medical room lama chuan a pompeya chu thil an mu chuan group manager te po chu an lom hle he ku par chu mi tha tak ni nan ngaya program te an man zon huwa chuan backstage lama Cooper le Riley te chu shoi phei an nia Cooper chuan manager chu thatak chuna bia achan po chu hunrem chang chu atan chuan chu nge angai boxi Cooper chuan manager hena chuan backstage lama chu dila ani po chuan lo phal sak ve mai ma se backstage lama po chuan police chu han lo la om cheu mai le Cooper chu chulai tang chu ra chuk thei don ta hau lo mai Police chuan an ID chu an check ngei don sia chu wang chuan Cooper chuan rop mana thara siam ngei chu ngai ni nakina chuan Lady Raven chu han lampan chuan ron kalin Riley chu thana chi vai ron bu ka tuma chu di lai chuan Cooper chuan mi ni lek biak fal puya Lady Raven chu lo som zui Lady Raven po chuan I Halloween alo pom sak ve maya chu ta chuan Cooper chuan Lady Raven in hena chuan tual that tu ani thule police station lai ani thu chu ain puang ta a phone thalak chu mutirin chulai mura chuan bom makam ti ashila Lady Raven chuan apui lowa police tenan manani vai chuan ami paman chu atilhum don ti Cooper chuan Lady Raven hena chuan ashila awau zui ngala Lady Raven chu mingil nei takani wang chuan chupa Cooper na man chu anu na chan him nge adua chu wang chuan Cooper thu chu a oi lo thei talawani Cooper chuan Lady Raven kara chuan ve chu dila Lady Raven po chuan alo pom sak ve tamai boxi ti chuan concert nam hun chu him takin Lady Raven I puina zara chuan an thu san theita a police te chuan alo chu ka piang chu han lo check zela ma se Cooper ro chu a him talel mai ni tuipe mai han tlang hnuwa chuan Cooper chuan hetilai hian min da mai ro tin Lady Raven chu nge na ma se ni chuan in ka mudu lom in thleng karon thlang cheu hati sia ti chuan nakina chuan anin chuan va thleng ta an in an va thlen chuan Cooper anu pui le afapa chuan an ni chu an lo muaka anu pui fanaute chuan tual that tu nen in khata an cheng ho ti re an thesi lo thamuang tak chuan an cheng ve boxi chuta Cooper chuan Lady Raven hena chuan ka chung te hi thilli silani vai chuan kami man pa kha kati lumani mai ti na vauzuya chuta Lady Raven chuan anu pui fanaute chu bein an concert na chuan police den tual that tu man tuma an be chung chang te chu ashila chutiang thua soilai chuan Cooper chu alo mang ang to hle Cooper chuan nang chu celebrity te nia hi buai hle om sia khongain ikal to mai donem ni halo ti chung maya kal thuai se ti hle ni ma se Lady Raven chuan in piano hi kalo tum sirange kan zai teang chumin hu chu ka kal don nia ala ti shrama Riley chu abula chuan thuin a phur ngang mai Cooper chu pathatak ni om chuan alanga an video te chu alak sak boka azai zo chuan Cooper phone chu line Lady Raven chu bathroom a chuan alut ta mak maya a chunga tang chuan en kal khum hi mai ni Cooper chuan kong khar chu a soi vaka ma se Lady Raven chuan a hon sak du lo anu pui fanaute po chuan thil dik lo omni nan ngai ta ti chuan Raven chuan a phone chu on sakta ma se police te chu beloin chu pa chu habia a om na mun chu ha zot ta ni ma se chu mi ta chuan om na chungcha chuan hri ta nei tlem ema an kong khar chu a pola ni thule chu mi bula chuan sakei bak nei lim cheto zet maya om thu a soya chu thu a hriat ta ka chuan Raven chuan ngai dana siam theita a Instagram lama chuan a live ta a fans te chu kong khar pol le abula sakei bak nei lim chi om chu zong turin atia chu tiang inan mu chuan a chunga chuan lut tur le mitang chu chan chuk turin a fans te chu a hril ta ni Lady Raven chuan chu tiang thu thin throng ta karon soi ta ka chuan a fans te chuan zo na han nga hle maya zona te po chu a chang seng to mang lo ani a then khat chuan chu tiang in chu an mu thu an soya Lady Raven chuan chu tiang hu te chu an mani an kal thei lo ani point
police te lo hril thuai turin na tia chumin hnuah chuan Lady Raven chuan a driver chu message in police te lo ko turin a hril ngala chuti lai chuan kupar chuan a cha bisper mangin bathroom kawngkhar chu aron hong thei ta sia anu pui fanau te chu in chung lam pin dana chuan a kal khum bawk ani a phone chu han check message te in ami man chu ala om lo chuena chu ami friend chu tu te mo chuan an lo chan chuak to reng mai ti a hria chuan kupar chu a thin rim hle ti chuan Raven chu a kara chuan hnu lutin motor chu a khal ta ma se an tlan chuak ma chia chuan an ma chuan anu pui fanau te chu han lo chuak le ta lol mai tu vera train an ni chu haron chuak hi lo nia kawngkhar chu kalma sela tukver chu a khar thei ngil si ani ho chu thingkunga chuan lon kain chutarang chuan aron chuk thla hi lo nia kupar chuan a thil ti sual chu a hre chiang to hle ti chuan a kar tang chuan chuakin anu pui fanau ti chu panta reilo te a police te po chuan ron thleng zui ngal anin chuan ron hual ta vek mai ni ti chuan police te chuan kupar a in chu aron hual ta mup maya an tang chuan tlan chungai na hom talowani anu pui fanau te po chu police te chuan an hruai bo ta chuti lai chuan Raven chu a car chunga chuan lo ti chuan police te chuan driver chu thrilin Raven chu tlan chu pui rang thui tur chuan an tia ti chuan police te chuan in chung chu han dap ta in chunga chuan ku ain hnuai lama chuan leiver ruki halo om reng maya chutarang chuan kupar chu tlan chuak ani chu leiver chu an thenom te huana chuan a chuak nge a Raven kha police kha an hruai chuak kha ania chuti line Raven hruai chuak tu bis chu kupara lo ni dai maya ani chuan suat team member pakha chu thatin a thom hno a hak sak hi lo ni chuti a police thom hno ha ka wang chuan police te chuan ani chun lo hre thei lova Raven chu handcuff chu buntirin kara chuan a kal khum ta dai mai chuti a serial killer nun rong tang mai ne na kar khatan han chuang dun chu Raven chu manga ang hle maya ti ngai na hrebik si lo masivani thla takin traffic jam a chuan tang ta hlau mai Raven chuan dar thalang chu a han ti thla a milara ni boka mi te chuan an lo hre chiang hle Raven chuan midang te chu tranpui turin ang nge na chu tiang ani wang chuan kupar chuan a tu ver dar thalang chu at khar sakle ta ma semi pui te chuan kar chu an hual ta nuai mai motor po chu a che son thei talova Raven chuan tin mo a handcuff chu a phel theya kar atang chu ron chuka chuti la chuan police te chuan kar chuan ron huala mi pui te chu ka son tur chuan an tia kar chung chu a han hon nak chuan kupar chu lom to reng lo a police uniform ringot chu a sita chu na lo oma avane siamin kar atang chuan a chuak thei hlau mai hi lo ni police te po chu han bang bo hle maya kupar chu man nge an du si hani la chu mi pui ti nuai kara chuan alo chuak thei hlau maya kupar mi man chan chuak tu te chu lom thu alo hril meka tuna chuan kupar anu pui po anin lama chuan lo hole to afa te ro chu anu teina chuan an da hloma police te chuan chu in chu han veng thata anu pui chu ron khoi buai leang tin hlau ani kupar anu pui chu chauka chuan a valuta mase kupar chu chauka chuan lo om reng to mai police ten an veng chung po chu ti a inaron lut tamai chu kupar anu pui chuan mak ati khera mai police ten hena concern na akal tu report tu pokha tu dang ni lawin anu pui nge mai chu halo nia a pasal chu man tira lo tum reng mai lo ni atira chuan a pasal chuan ngai zong ane emo hatia a pasal tom noa chuan damdoi na man chi engemo damdoi rim manam che thin ti asoya ani reng la taka kupar chu damdoi na athi sen kai te fai turin a kal thin reng a bok din ni damdoi mang chu na thi sen te chu ati fai trina nikhat chu akal na chuan anu pui chuan a zui ruta aruk theng ber chuan anu pui chuan a zui ruta chuta chuan dokan le cher pakhat hi hawa muwa athil mute wang chuan anu pui chuan a pasal chu serial killer dabat charan ti chu ani nge ring ta ni chumi hnuwa chuan ku para par satang chuan concert a akal na tur ticket te chu a mu chu le ta zela chulai hmuna chuan mi an tam hle ang ti po a hre chiang a pasal chu aring hel ta tual maya ti chian police te hena chuan dabat char chu concert na chu na kaldon ti na lo vasil ve tok mai hi lo ni ti chuan police te po chuan concert na chuan kidar chu halo kalani ti hrin man la suita killer man tur chuan thang chun kam ta ni
Alori nang nge chuan a pasal chu serial killer dapat jangan ti nge mai chu halo nia. Aril ru a ha boxia a hlau thong boxi ama ang tak zet mai. Chumi hnua chuan kupar chuan anu pui chu tha ama po in ti hlumaril ru ka. Mase anu pui chuan a thil siam chu an thi ma ei phot adu ti asoya chu thil asiam chu reiveni tana asiam kha ni ti soibok. Ti chuan kupar chu ron thruin ei tur asiam chu ai tamol mola chu ti lain anu pui chuan a ei lo ti a hreve reng reng lo. Atil ei lai chuan anu pui laka chuan a thin rim zia chu ha soibor bora. Ama wang chuan a fa te ho po chu a mu thei to don lo ti a hriat chian a wangin anu pui laka chuan a lung hnur hle ti te soi. Athil eya chuan tura telani ti chu kupar chuan a hrechuak ve ta amero chu apply zo vek to. Alu chu ron hain a taksa te chu a muta chu maya. Chuti chung chuan anu pui chu tha atuma chuti lai tak chuan police te chu ron kalin ani chu anon beita. Police te chuan an teisar mang chuan ani chu han kapa reilo te ani ko heloin atlu ta ruai mai ni chumi hnua chuan kupar chu police te chuan an manta. An chua pa chuan kot laia apanu cycle chu kupar chuan hui na bana. Chuti lain police te chuan ani chu han choma. Zelta motora chuan da luta. Ta phur motora chuan kupar chu ha thruwa chuti lai chuan akut kol chu ha phel tamol mol mai a chan po engdang ni lovin afanu cycle ket hir kha lain chu thir mang chuan akut kol chu halo phel thei hi lo nia. Akut kol la phel thei ta ka chuan anui ta vur mai. Ti chuan movie chu lo top ta ni thir tu te ha to khen lo thir zo vain ka lo ma halo dam mu lo hriselula film dang nen mu le thui kan tum do nia.